Pathian thu thianghlim rawn chhiar nghal mai ange. Chanchin tha Mathaia ziak. Bungli Chang ruk atang hian ka rawn chhiar ang e. Chang sarih zauhin ka rawn chhiar ang. Chanchin tha Mathaia Bungli chang ruk atang hian chang sarih zauhin. Tin, a hnenah, Pathian fapa i nih chuan tla thla rawh. I chung thuah zawng a vantirhkoh te chu thu a pe ang a, an kutin an dawm ang che. Chutilo chuan i ke in lung i chhuih hlauh dah ang e. Tih ziak a ni si a, a ti a. Isua'n a hnenah, Lalpa i Pathian fiah suh, tih ziak a ni ve bawk e, a ti a. Tichuan hmun khatah kan chhiar leng a. Thawhnih Timothea Bungli chang thum atang hian ka rawn chhiar ang e. Chang li zauhin kan chhiar ang. Thawhnih Timothea Bungli chang thum atanga chang li zo hian lo chhiar ang. Zirtirna dik an ngaih peih loh hun a la thleng dawn si. An bengte a zat avangin anmahni duh zawng angin zirtirtute an hnenah an khawm zawk ang. An bengte chu thutak lamah an chhungawng ang a, thawnthu lam panin an peng tawh ang. Thawnthu lam panin an peng tawh ang. A thu thianghlim kan chhiar te Lalpan kan za tan malsawm rawh se. Amen. Le. Zanin hian kan thupui hi hre tel reng tho siin thupui hran rawn neih ka duh a. Tunlai chu Lalpa min pek Thlauh thlak hleih theih loh sawi pawh ka nin theih miah loh tunlaiah ka nei ve a, chu chu zan inah hian sawi ka chak a, sawi pawh nin awm loh ka ti a, an sawi leh phawt ang a, Pathianin rem a tih chuan kan thupui chu remchang dangah sawi kan tum dawn a ni. Nizanah hei senior zawk ten sawi a kim chang thawkhat viauin ka hria. Thupui chu kan zo mai lo mi kan ti rilru a, Pathian thu thu ni sela kan sawi chho zel turah ngai la tha awm e. Le ka rawn tan nghal chat ang a, Mathaia bunga chang 20 kan en chuan hman atang tawh a la danglam thei miah lo Pathian thu chu In felna in Farisai felna a khum loh chuan tumah vanramah in lut lovang min ti hmiah mai a ni. Heng thute hi Bible-ah a inziakna chu mi tam tak hian a ziak an hmuh loh leh an chhiar loh lam ai chuan chhiar siin a ziakin a min hrilh a tum tak man pha lovin kan chhiar ve bawk a ni. Bible chuan van kai i duh em? Van kai i duh chuan Farisai felna hi rawn khum ang che, min ti tlat a ni. Zoramah hian van kai duh leh van kai tum tam tak kan awm a. Nimahse Bible chuan van i rawn luhna atan chuan Farisai felna rawn khum la min ti a. Keini chuan a ziak lam ai chuan kan ngaihdan hmanga van luh kan tum tlat a ni. Chu tak chu thawnhnih Timothea ziak kan chhiar tak kha. Nin hnungah chuan anmahni duh zawng apiang zirtirna thu an lamah an hui khawm anga ti. Vawinia hian Zoramah hian hei a thleng mek a ni. Mahni rilrem zawng Pathian thu kan zawng a, mahni ngaihdan min sawh nghat min sawh ngheh sak thei Pathian thu sawitu kan zawng khawm a. Bible Pathian thu in enge min zirtir a tum tih lam ai chuan mahni rilrem zawng Pathian thuah kan in awm tlei ta hlawm sup sup mai a ni. Chuvangin zan inah hian kan rilruah kan fiah theih nan kan thupui atana ka rawn lak chhuah duh tak chu Lal Isua kha thlalerah ni 40 leh zan 40 thlemna tawk turin a kal a. Tah chuan thlemtu rul a rawn kal a, Pathian fapa i nih chuan heta ta hi tla thla rawh. I chung thuah zawng a van tirh koh te tir ang a, i ke in lung i chhuih dawn lo nia tih ziak a ni si a, a ti. I rilruah lo dawn ve vang vang la, Setana hian a ziak lo hmangin kan Lal Isua hi a thlem miah lo. Tih ziak hmang ngeiin kan Lal Isua kha a thlem a. Ka ngaihtuah thin a, Lal Isua khan ehe, tih ziak a ni tlat mai a, khawnge kan zuang thla nge ti sela, tumah hi kan dam zo tawh lo vang. Nimahsela kan Lal Isua ve thung chu a ziak hrim hrimah a lo buai ber lo va. A ziak hmanga thlem turul hnenah chuan Lalpa i Pathian fiah suh tih ziak a ni ve bawk e a ti ta tlat mai a nih chu. Lo chik vang vang rawh. Rul Setanan tih ziakin a thlem a, Lal Isua ve thung chuan tih ziak hmanga a rawn thlemna chu tih ziak a ni ve bawk e tih hmangin a vawm thla ta a ni. Pathian mi fakin awm rawh se. Vawinia hian kan van neih em em na chu a ziak hrim hrimin min ti buai ve tawh lo va, a ziak reng reng chu tih ziak a ni ve bawk e tih hmangin a vawm thlak dan Lalpan min hmuh fiah tir ta tlat a ni. Vawinia Zorama kan buaina tam ber chu miten a ziak an rawn hman tawh phawt chuan awi zel ngam kan tam lutuk hi a pawi. Tih ziak hrim hrim hi kan hnawl chu ni lo. Heta ziak hian heta ziahna enge a sawi fiah tum? Heta ziak hian thuthlung tharah engtin nge min hrilh tih hre tawh lem lo va, a ziak a nih tawh phawt chuan vai pawm tuma piang te hi a tawpah an buai ziah. Chu chu zan inah Pathian thu tih ziak a ni tih leh tih ziak a ni ve bawk e tih hmangin zir fiah kan tum ang. Zoramah hian vankai tum tam tak kan awm a, nimahsela kan hmaih palh pakhat chu in felna in Farisai felna a khum loh chuan tumah vanram in lut lovang a ti a. Van khawpui lut tur chuan pakhatna kan mamawh chu Farisai felna khum a ni. Ani chuan Farisai felna khum kan mamawh si chuan engtiang ang meuhin nge Farisai te chu an fel tih kan hriat a ngai ta phawt mai a. Pakhatna chuan Farisai te chu Thuthlung hlui Mosia lehkhabu panga leh Sam bu an bai hat a, ran an that ran nung an ti hlum ngai lo va. Tichuan kut ro khawpin an tawngtai a, sawma pakhat an pe kim thin a ni. Lo chik vang vang teh, zanin a rawn pungkhawm ho zawng pawh hi sawma pakhat pe ngai lo te ai chuan pe thin te chu kan ni a. Nimahse, Farisaite felna khum tur khawpa pe kim erawh kan awm tlat lo a ni. Pakhatna, zanin a rawn pungkhawm te hi tawngtai ngai lo lam ai chuan tawngtai ve fo te kan ni a. Nimahsela kut ro khawpa tawngtai erawh kan awm leh ta lo va. Bible chuan van kai i duh maw? I duh chuan Farisai felna i khum rawh min ti tlat a ni. Vawinia in aw unau teu van khawpui kan luh theihna turin amah kan thlang tlat tur a ni. Bible chuan mi thlang la ka hnen i rawn thleng ang min ti mai lo va, Farisai felna i rawn khum la ka hnen i rawn thleng ang a ti tlat a ni. Hei te hi aw sawi tul a kan ngaih tawh lem loh, nimahsela pawimawh tawp a lo ni reng mai. Vawinia hian Zoramah hian van luh kan tum dan hi kan thelh thui khawp mai. Tichuan kan tawngtai loh lam ai chuan tawngtai thin te kan ni a. Nimahsela Farisai felna khum zo tur khawpa kut ro khawpa tawngtai erawh kan awm miah lo va. Pahnihna. Pathumna chuan Bible pawh kan chhiar fo vang. Nimahsela Farisai te chuan Genesis, Exodus, Leviticus, Deuteronomy, Numbers, Psalm nen hian a vaiin an bai hat a nih chu. Chutiang ang bai hat vek tute felna chu rawn khum rawh. A awmzia tak chu Mosia lehkhabu panga leh Psalm bu hi rawn bai hat rawh pakhatna. Mosia lehkhabu panga leh Psalm bu pawh hi lo bai hat pawh ni ila kan tluk chauh a la ni, kan la khum lo. Bible-ah Juda ziak bung pawh awm lo hmang tala kan khum a ngai dawn tihna a nih chu. Kan ti thei lo hi in ti in ti a, kan ti thei a ni min titu ka tawng ve fo a. A dik e, mihring hian theihna tam tak chu kan nei a ni. Nimahsela theihna tam tak nei mah ila, i chhiat reng atana ka duh chu i theihna leh ka theihna hian Farisai fel a khum tur chuan a lo hlawhchham tlat a ni e. Hei hi kan ram hian hriat se ka duh hle mai. Tih theih ka nei loh lam ai chuan ka tih theih ka neihna hian Farisai fel a khum tur chuan tlin reng a lo nei lo. Bible thiar thei mah ila Mosia lehkhabu panga leh Psalm bu bai hat tur chuan ka hlawhchham chiang e. Tawngtai thei mah ila kut ro khawpa tawngtai tur chuan ka hlawhchham chiang e. Chuvangin Farisai felna khum zo lo kan ni tih min hriatsaktu Lalpa Pathian chuan keimahni lam zawk fel tur te, tha tur te, thianghlim tur te min phut ta chen lo chuan aiawhtu Fapa Isua min leh pek a, a mi pek Fapa ah i chanchin leh ka chanchin min chhui tawp sak a, chu a tho leh nun ngei mai chu i chanchin thar leh ka chanchin thar atan Lalpan min puansak ta a ni e. Pathian mi fakin awm rawh se. Chu a tho leh nun ngei chu thawnkhat kawrin bungkhat chang 30 kan en chuan ani chu Pathian hnen ata kan tan finna ah te, felna ah te ti. Chu a tho leh nun ngei chu kan nunah Lalpan a puan avangin chu tho leh nun Isua chu kan felna a lo ni ta a. Anih chuan Farisai te nge fel Lal Isua tih kha lo buk rawh le. Farisai te nge fel a Lal Isua? Lal Isua chu Farisai te aia fel zawk a lo ni si a. Chu a fel zawk ngei chu i nun leh ka nun atan Lalpan min puansak tak avangin Marian a felna in Farisai felna a khum ta ni lovin a rin Krista in Farisai felna a lo khum ta ni e. Pathian mi fakin awm nawn leh rawh se. Vawinia kan fel tak thu te, kan thianghlim tak tu te, Mosia lehkhabu panga kan bai hat tak thu te in Farisai felna kan khum theiin van kan lut dawn a ni lo. Kan rin Krista in Farisai fel a khum tuah Lalpan min puang ta a ni e. Chu tak chu lo chik rawh. Mathaia bunga chang 20 kan en chuan van lut zo lo tur khawpa mi lawhchham kan nihna a lang a. Nimahse thawtkhat Korin bung khat chang 30 kan en ve thung erawh chuan Krista kan felna min puansak tlat avangin Krista in van khi kan ta a ni kan ti ngam ta a nih chu. Hei Pathian khawngaihna a lo ni reng mai. Chu chu pakhatna ni rawh se. Le pahnihnaah chuan thawnkhat Petera bung khat chang 16 kan en chuan In thianghlim tur a ni, kei ka thianghlim si a, a ti leh a. Hengte chu kan hre lutuk, kan hman uar pawl tak pawh a ni. Aw nauteu in thianghlim tur a ni, Lalpa Pathianin kei pawh ka thianghlim si a tia kan thianghlim ve ngai kan ti a. Nimahse zaninah hian unau tlang takin kan hrilh tawp teh ang che. Keimah ang i nih phawt chuan thianghlim tum chan i nei ang a. Dik tum chan i nei ang a, Pathian lawm tlak nih tum chan pawh i nei ang. Mahse, nang leh keina kan tlin tawk chu tum chiah a ni. Kan tum lai tak hi kan zia awm lai. Thianghlim kan tlin lo, fel kan tlin lo, dik kan lo tlin reng reng lo. Kan tum lai hi kan zia awm lai tak a ni. E, inngaihtlawm tih te hi biakinah kan va inngaitlawm mai mai. Inngaihtlawmna tur dik taka inngaihtlawm kan tlin leh chuang lo reng reng. Dawh theih kan tih te hi e, keini aia lian zawkah kan dawh chiam a, dawh ngai tak kan tawh niin kan dawh leh thei chuang reng reng lo. Chuvangin thianghlimna kawngah mi hlawhchham kan lo ni chiang mang e. Heng te hi kan hre lo a, kan ramah chuan ho nauteu in thianghlim tur a ni, kei ka thianghlim si a ti a, kan thianghlim ve a ngai a ni kan ti. A awm ang em em a ni. Nimahsela kan hriat atana ka duh chu thianghlim a lawm tlak tling khawpa thianghlim zo tumah kan awm lo a ni. A lawm tlak a thianghlim zo kan awm lo tih a hriat avangin thawnkhat kawrin bungruk chang 11 kan en chuan nangni pawh chutiang mi in nih thin kha ka duh mang e aw lo chik teh. Chutiang ang mi in nih thin kha min tih awmzia dik tak chu bawlhhlawh taka kan awm lai, thianghlim loa kan awm lai, fel loa kan awm lai, Chutiang ang mi mi bawlhhlawh in nih thin kha min tih na a ni. Mi bawlhhlawh in nih thin kha nimahsela kan Lalpa Isua Krista zarah tlen fai in ni tawh a, tih thianghlim in ni tawh e min ti tlat a nih chu. Pathian mi fakin awm rawh se. Petera ziak kan en chuan in thianghlim tur a ni tih kan hmu a, nimahsela thawnkhat kawrin bungruk chang 11 ah chuan Krista ah chuan tih thianghlim in ni tawh e min ti tlat a ni. Pathian mi fakin awm nawn leh rawh se. Hei khawngaihna a ni. Chuvangin inthianghlim tur a ni min titu ngei khan chu Krista tho leh nun ngei chu i thianghlimna leh ka thianghlimna min puansak avangin van luh lo ka hlau lo, Krista i ka thianghlimna a ni kan ti thei ta lo ni e. Pathian khawngaihna a lo ni. Mi tam tak ten ngati nge vawiin thianghlim an la tum kan tih chuan an thianghlimna Krista an la hmang tangkai thei tlat lo a ni tih hi kan hriat a pawimawh a ni. Tichuan kan kal leh ang a, umm Luka bung 11 chang 13 kan en ve thung chuan Nangni misualte mai nin fate thil tha pekna chang in hriat chuan in pa vana mi chuan a diltute chu thlarau thianghlim a van pe dawn nasa em a ti a. He ziak kan hmuh ve leh hian thlarau thianghlim kan dil ve ngai kan ti leh a, a buaithlak khawp mai. Hei tak hi nizan inah hian tih ziak a ni tih leh tih ziak a ni ve bawk e tih hi a pawimawh thar dawn telh telhin ka hria. Zorama kan buaina ber chu min a ziak an rawn hman tawh chuan awih mai zel kan tum tlat. Heta tih ziak chu hetah engtin nge a ziah leh a phelhna kan hriat a ngai a ni. Chuvangin Luka ziakah misualte mahin in fate thil tha pekna chang in hriat chuan in pa vana mi chuan a diltute chu a van pe nasa dawn em tih kan hmuh ve leh khan Thlarau Thianghlim kan dil ve ngai kan ti leh a, dil turin kan inphut chiam mai a ni. Nimahsela chu tak chu Johana bung 14 chang 16 kan en ve thung chuan Lal Isua ngeiin ti hian a ti ta. Pa ka dil anga tichuan an inthlamuan tu dang a peng cho a ti leh tlat a ni. Lo chik vang vang rawh. Dil ro ti tu a ngei khan amah ngeiin pa ka dil anga ti leh tlat a. Engvang nge dil ro min ti si aman min dil sak leh kan tih chuan Pa Pathian hnenah Thlarau Thianghlim dil thiam tak kan awm chuang lo va. Dil thiam tak kan awm lo tih min hriatsak tu chuan aman min leh dil sak a. Chu min dil sak Thlarau chu engtin nge kan chan kan tih chuan Efesi bungkhat chang 13 kan en chuan Thutak thu inchhandamna chanchin tha chu inngaihthlak a, rin pawh in lo rin hnuin amahah chuan Thlarau Thianghlim tiam chuan chhinchhiah in in awm kha ti a nih chu. Pathian mi fakin awm rawh se. Amah ngeiin Thlarau min leh dil sak a, min dil sak Thlarau chu engtin maw kan chan? Thutak thu kan chan kan chhandamna chanchin tha kan ngaihthlak a, rin pawh kan rin hnu khan Thlarau Thianghlim tiam chuan chhinchhiah kan awm nghal a ni. Maksak tak leh danglam taka chet a chan a ni chuang lo. Thutak thu kan lo ngaithla a, kan chhandamna thu e khai a lo ni reng mai a ti a, rinna hmanga chawlhna ringtun kan chan ve leh khan Thlarau Thianghlimin chhinchhiain kan awm nghal tih kan hriat a tha. Chuvangin Luka bung 11 chang 13 kan en chuan kan dil ve hram hram a ngai an tih hi a dik e. Nimahsela, chu ziak ngei chu zan a bung 14 kan en ve thung chuan, Dil rawh u titua ngei khan keiman pa ka dil anga ti a, min dil sak leh a. Chu min dil sak Thlarau Thianghlim chu engtin nge kan chan? Thutak thu kan chhanamna chanchin tha kan ngaihthlak a, rin pawh kan rin hnuin Thlarau Thianghlim chuan min chhinchhiah nghal a ni e. Pathian mi fakin awm rawh se. Chu chu Pathian khawngaihna a ni tih hi kan hriat a ngai a ni. Tichuan hei zan in chu ka rilruah kan ram ina kan lo kal marpui mai thu lar tak tak kan hman si mahse kan lak dik loh thenkhat te sawi ka chak a. Zaituna ka sawi leh tur pawh hi kan hmang lar khawp mai a, Leviticus bungruk chang 13 kan en chuan maicham a mei chu a mit tur a ni lo tih kan hmu leh a. Hei hi lockdown lai khan ni 250 tawngtaina kan nei hman a, total lockdown lai khan ni 250 kan tawngtai lai khan Nu ho zinga mi thenkhat chuan, Ho nauteu kan maicham hi kan ti mit tur a ni lo va, thil pek maicham te, kan tawngtaina maicham te, kan lamna maicham te an ti chho zel mai a, an duh duh khan rawn ti maicham mai a ni. Hei hi Bible thu hriat loh thlak mang e aw ka ti a nih chu. Bungruk chang 13 ah chuan maicham a mei chu mit tur a ni lo. Hei hi kan pastor te pekin an sawi tam khawp mai. Ho nauteu maicham a mei chu mit tur a ni lo fa, kan chhawm nung zel tur a ni kan ti a. Nimahsela kan chik chian atana ka duh chu maicham a mei he mei tak hi eng mei nge a nih tih hi kan hriat a ngai a ni. Chu chu Leviticus bungruk chang 13 ah kan hmu a, bungkua chang 24 kan chhiar thlen chuan ti hian Bible in a ti a ni. Lalpa hmata chu mei a rawn tla thla a, maicham chu a rawn ti kang a, tichuan chu maicham a lah chuan halral thil hlan an hlan thin a ni. Leviticus bungkua chang 24 ah chuan Lalpa hnen ata mei a rawn tla thla a ti. Kan lo tawngtai kha meiah a pawm lo Bible in. Thil pek kan lo pek hi meiah Lalpan a pawm lo. Bible in mei nung a tih hi lei atanga chhuak ni lovin van ata rawn tla thla mei Lalpan a phut a ni. Kan rilruah kan hre chiang khawp mai mai chu kangfaitu thlarau thianghlim entirna a ni. Chuvangin vawiinah hian Zoram chuan ka inpekna hi mei emaw kan ti a. Thil tha kan tih hi mei emaw kan ti a, i inpekna leh ka inpekna, i tanlakna leh ka tanlakna hi Lalpan mei nungah a pawm lo va, Lalpa pawm mei chu van ata rawn tla thla a ni. Chu chu Leviticus bung sawm chang khat chang hnih kan en chuan chiang takin a rawn lang ta a. Abihu leh Nadaba chuan Bible tawng takin sawi ila, Maicham halral thil hlan Pathian hnenah an hlan dawn a, Bible tawngkam chuan mei hman phal loh meiling an hmang a, a ti kher a ni. He thuah hian thuril tak inphum a awm a, Abihu leh Nadaba khan mei hman phal loh meiling an hmang a, an maicham ken kha a alh lo vem mi alh ve e. A alh ngei a ni. Vawinia pawh hian Zoramah hian kan alh lo bik a ni lo, kan alh a ni. Nun neitu pawh an alh laiin nun nei chuang lo te pawn alh ve tho. Zoramah hian a alh chu kan alh za vek a. Nimahsela he leia alh te hi then hrang mai thiam hrih lo mah ila Lalpa chuan a then hrang dawn khawp mai le. Abihu leh Nadaba chuan meiling mei hman phal loh an hmang a, maicham chu an ti alh a, chu maicham meichher chu Pathian hma an va inlanpui ta a le. Mei hman phal loh meiling hmangtute chu Lalpa Pathian chuan a hma a lo ti hlum ve ve a ni. Abihu leh Nadaba te hi an alh lo avanga thi an ni lo, alh chungin an thi tlat a ni. Lalpan eng mai nge phut van ata rawn tla mai. Kan rilruah hrethiam ila ka duh khawp mai, thahnem ka ngai khawp mai le. Umm, Pu Roa dan takah keimah lamah chuan ka fiah khawp mai. Nangmahni lamah in fiah ve nge fiah ve lo chu ka hre lo va. Umm. Ka chhunzawm leh dawn. Pathianin mei a phut chu van ata rawn tla. Chu mei van ata rawn tla chuan enge entir? Thlarau Thianghlim kangfaitu a entir a ni. Vawineah hian Pathian hian ama lawm zawng atana thil tha ti tawp turin min koh lo va, ama lawm zawnga thawk turin min koh mawl tawng ni lovin keimahni hnenah thawktu nih zui a tum tlat a ni. Hei Pathian thu a ni. He mi hian thil tha a rawn ti em tih ah Pathian a buai ber lo. He mi thil tha rawn tihna hi keimah a chhuak nge amah a chhuak a ti tlat a ni. Abihu leh Nadaba te hian mei chu an ti alh ngei a, van ata rawn tla mai ni lovin leia mei hmangin an ti alh tlat a ni. Vawiin hian Zoram hi kan alh za, biakinn pakhat kan pan a kan inkhawm vek a. Bible pakhat ringin Pathian thu kan sawi vek a, tuman kawng hran kan zawh lo. Kawng pakhat zawh mah ila kan thil tihna hnar a nun bul erawh a inchen dawn ta lo a ni. Pathian mi fakin awm rawh se. Hemi kan hre pha te hi kan van nei sin. Tah chuan Abihu leh Nadaba chuan meiling i rilru a fiah lutuk ringawt. Meiling a nih chuan leia meiling chu mitin ten kan hre vek. Kha meiling hmang khan an maicham an ti alh ve nih chu. An alh lo a ni lova, alh chungin an thi. Vawiin hian alh sia thi tur hi kan tam dawn mang e. Han en mai a alh em em mai a tawngtai zawngah phei chuan alh lutuk. A pek lam thlir leh la alh lutuk. A inkhawm peih zawngah thlir a alh em em mai. Nimahsela alh loh vang ni lovin alh chungin an la boral dawn tlat a ni. Hriat a tha. Chuvangin Pathianin a min phut chu vana ta rawn tla mai a lo ni e tih hi kan hriat leh phawt atan ka duh a. Deuteronomy bunga chang 32 kan en chuan Ka thupek cheu chu ding lamah emaw vei lamah emaw in pensan tur a ni lo tiin Pathianin a mite hnenah thu a pe a. Lo chik rawh. Tih ziak a ni tih reng reng chu tih ziak a ni ve bawk e tih hmanga vawm thlak tur a ni. Ka thupek chu ding lamah emaw vei lamah emaw in pensan tur a ni lo va, ka thupek chu in zawm zel tur a ni tihna a ni. Hei hi Bible-ah a awm lo tih la ka daw chiang ngawt ang. Vawinia kan ramah a thupek te hi kan vuan tlat tur a ni a, a thupekah kan kal tang tang tur a ni tih sawitute hian a ziak lo an sawi lo. A ziak ngei an hmang a ni. Nimahsela tih ziak reng reng chu tih ziak a ni ve bawk e tih hmanga paih thlak tur kan ti ang khan. Deuteronomy bunga chang 32 ah chuan ding lama maw vei lama maw i pensan tur a ni lo a tih kha Jeremia bung khat chang 12 kan en ve thung chuan Ka thu hlen turin ka inralring reng e, a ti ve thung ta nih chu. Pathian i fakin awm rawh se. A au aw hmasa chuan ka thu pek kha lo zawm rawh u, a ti a. Nimahsela a au aw nu hnungah ve thung erawh chuan ka thu hlen turin kei hi ka inralring reng a nia. Ti zawng hian kan fiah theih nan kan sawi ange. Thlunghlui rawngbawlna chuan a mite hnenah zawm tur a pe a, a pek zawm thei apiang mal a sawm a. Zawm turin a kalsan a ni. Vawiini thuthlung thar fate kan van eih na em em chu zawm turin thu min pe tawng lo va, min pek thu zawm thei turin kan chhungah a rawn nung ve ta thung a ni e. Pathian thu a ni. Hebraiah chuan Pathian thu hi a nung a, thil a ti thei a, ruh tuah leh thling phel hrang khawp hialin a chhun thei a ti a. Pathian thu hi a nung a ti. Thlunghluiah chuan a pek mihring ten an zawm nun a ngai a. Vawinia ve thung chuan a nungin a ringtute hnenah min chen chilh a, a thu min pek hlen chhuak turin amah kan chhungah a rawn nung ve thung ta a nih chu. Hei hi aw ngawi teu tha nem ka ngai em mai ti hian kan sawi deuh lawk ang e. Burma ramah rawngbawlin ka chho va, ka haw hnuah ka thianpa Lalṭadan min rawn phone a, Thianpa Mari, Pathian thu in sawi dan hi ka chik ka chik a, thu kawng bo tak in sawiin ka hria a ti. Enge kawng bo na? ka ti. A, tih theih kan nei lo hi in ti leh fo a, tunah i thusawi ka lo ngaithla ta a, I thusawi ka ngaihthlak a tha a ka hriat apiang kha chu ka zawm a ngai dawn lo ami? Aman a rawn ti mai ang tih ringawt te chu kan zawm ve a ngai ang chu. A tha lo kan hnawl anga a tha kan zawm dawn lo ami? A rawn ti a ni. Hei hi a ni chauh kha ni loin Zoramah pawh kan ngaihdan a ni. Pathian thu kan ngaithlang a, a tha apiang kan zawm ang a, a tha lo apiang kan kalsan ang a tih hi Zoram Pathian thu ngaihthlak dan a ni. Kei pawn remchang ka la ve ngat a ni. A rawn sawi rual chiah ka chhan lehna chu e thianpa, i ti dik hle mai i thlirna zawnah chuan. Nimahsela ti zawng hian kan chhang ve ang che. I Pathian thu ngaihthlak chu i han ngaithla a. Nangmah zawkin i zawm nun a ngai tihna a ni maw? Ka ti ve ngawt a ni. Thuthi i dawng a, i dawn thuthi chu nangmah ngeiin i zawm nun a ngai tihna a ni maw? Ka ti ve ngawt a ni. Vawiin keini erawh chu Pathian khawngaihna zarah Eden bawhchhiatna avang khan nang leh kei hi a laka thi te kan ni zawk a, thi te min ti nung turin thunungin kan chhungah ama rawn cheng zawk a ni e. Chu a nunga chuan felna kawngah te mangan nia thlamuanna in min kai huai a, lungngaih nia min hnem thin a, manganna leh natna kan tawh nia pawh chung zawng zawng hneh zo tur khawpin kan chhungah a nung a ni zawk e. Pathian mi fakin awm rawh se. Pawimawh a ni. Pathian thu kan ngaithla, aman a rawn ti mai ang tih ringawt a nghah tawp te chu an ti. Ngawi teh u, mi tam takin kan hriat, Kan ngaihthlak hi keimahnin kan zawm a ngai dawn lo mi an tih hi an ngaihdanah dikin hre mah sela ka chhanna awm chhun chu inthu hriat kha a thi ni. Keini chu keimahni zawk hi a thi kan nih kan puang a, a thi te hnenah a nung a rawn che a, chu a nunga chu a khat zeuh zeuhin a rawn che thin chauh a ni lo. Keimahnian nung takin hna a thawk a, a thawhna ang pawh hian kan zui zo lo zawk a ni e. Pathian mi fakin awm rawh se. Chuti khawpa thunung puang te kan nih hi ber mai na. E, kha aia fiah lutuk a sawi pawh a tha lo ve. A tawk viau a ni. Chuvangin thuthlung hmasa chuan ding lama maw vei lama maw pensan loh ula lo zawm rawh u a ti. Zawm ro a tih ngei kha vawiini thlung tharah ve thung chuan ka thu hlen turin ka inral ring. A hma chuan zawm turin mihring a phut a, tunah chuan a man ama thu hlen turin kan chhungah a inral ring ta reng a ni zawk e tih Pathian thu a lo ni ta kan ti ta a ni. Umm nizan khan Pu Tluanga kha a bei tawi khawp a, a hahdam phian a, kei pawh ka beih tawi leh ka hahdam hma dawn a ni mai. Le. Deuteronomy mi bungruk changruk changriat kan en chuan ka thupek te in sawi in sawi tur a ni tih kan hmu leh a. Hei tunlai hian kan ram hian kan uar khawp mai a, worship lam nen kan kalpui a. A thupek sawi sawi Bible chang chu mi chu chuti zat ka lam a, ka natna a bo. Bible chang chuti zat chu ka sawi nawn ka sawi nawn a, kan chhungkuain malsawmna kan dawng tih vel te a tam khawp mai. Nimahsela ka thu sawi ngun thluk takin i chi ka tan ka duh chu. Ka thu pek te chu in sawi nawn in sawi dawn in sawi nawn dawn nia tih hi Bible a awm ngei a ni. Chu chu in rilru i hriat tan ka duh chu kan thupui kan thlan kha. Tih ziak a ni tih reng reng chu tih ziak a ni ve bawk e. Thuthlung hluiah chuan a thu pek lo lam nawn lo lam nawn a, lo sawi nawn lo sawi nawn a kha hmui ngil nan an lo hmang thin a ni mahna. Chu sawi nawn sawi nawn tura min tihna Bible ah awm ngei a. Ngatinge vawinia hian keini te hian kan sawi nawn kan sawi nawn a, kan chham kan chham ve tak loh kan tih chuan chham chham loh chhan kan nei a ni. Engvang nge kan tih chuan thlunghluiah chuan lo chham lo chham turin min ti a, vawiini thu thlung tharah ve thung erawh chuan Johana bung 15 chang 26 kan en chuan ka thlarau chuan Ka thu a hriattir thin ang cheu a ti ta a nih chu. Pathian mi fakin awm rawh se. Thlung hluiah chuan an inchham bai hat chawp a ngai a. Vawiini thlung tharah chuan thlarau zawk chuan nitinin kan mamawh kan sal tana min phelh turin a thu a hun takah keimahnia a rah chhuah tirin min hriattir thin a ni zawk e. Hei thu thlung thar kan van neihna em em a ni. Thlung hluiah chuan an sawi tam an thlamuanpui a. Vawiini thuthlung tharah chuan kan sawi tam kan thlamuanpui a ni lo, a hun taka min hriattir thin hi kan thlamuanna a ni ta. Pathian thu a ni. A lo inthlau em mai. Chuvangin ka rawn sawi hmasak zel hi tih ziak a mi vek tho a ni. A awm vek Bible. Mahse tih ziak reng reng chu tih ziak a ni ve bawk e. Tih hriat a tha. Mawl hlawm teh lul nen heng kan han hre pha tlat mai te kan ni hlawh a ni. Dik taka sawi chuan. Timothean ni nun hnungah chuan anmahni duhzawng thusawitu an koh tawh anga a tih hi. Vawiinah hian Zoram hian kan rap mek a ni. Enge Bible thu tak, Thlarau Thianghlim hian enge min zirtir a tum tih lam hi tuman kan ngaihven tawh lo. Mahni rilrem zawng Pathian thu kan dap a. YouTube ah pawh Pathian thu chu tam tak a awm alawm. Nimahsela mahni rilrem zawng, mahni ngaihdan min sawh nghet zawng Pathian thu ringawt kan thlang ta a. Chung mite chuanin e, an duhzawng ti hlawhtling turin an duhzawng rawngbawltu an koh tawh mai a ni. Tih kan hriat a tha. Chung ho chu thawnthu lamah an peng fai vek ang a ti a. Vawinia phei chuan a dik khawp mai chhung tin mai hi an hnathawk pawi ve en ila thawnthu lo ngaithla sup sup tawh mai a ni. Thawnthu hi kan ngaithla hlawm vek tawh mai. Chuvangin ni nu hnung a tih kan thleng chiang tawh mang e. Ka mu thei lo em mai khaw nge sermon kan ngaithla nge tih chu awm lo. Ka thawnthu ngaihthlak kha a lak hlawh em mai kan chhunzawm deng e tih vel kha a nia. Ber mai na. Chuvangin zan hian unau te u ka hrilh duh cheu chu Pathian thu i rilrem vek a ni lo maithei. I rilrem zawngin Lalpa i hnenah a inpuang lo va. A ngaihdan ṭawm turin a koh zawk che a ni e. Pathian thu a ni. Min Pathian thu nawsa ka ngaihdan a ni lo. I ngaihdan khan kal a tum lo. A ngaihdan milin hruai che a tum zawk. I ngaihdan a lo hruai tum ve mai mai kha Pathian i ni lo. Chuvangin vawiin hian ama thu ṭawm tura koh te kan lo ni reng mai tih hi kan hriat a ṭha. Le, a tawp ber atan chuan Mathaia bungsawm 16 kan en chuan Chinghe zinga beram awm angin ka dah cheu hi min ti a. Ka ngaihtuah ṭhina ringtute hi Chinghe zinga dah kan lo ni reng mai a. Chutih lai chuan ṭhenkhat chuanin kan bei ve tur a ni. Hnehna kan puan khum a ngai, ṭan kan lak a ngai kan ti a. Lo chik rawh, Beram hian Chinghnia hi engtikah mah a bei ngai lo. Ringtute chu Beram min ti a. Tichuan sual chu Chinghnia a ti a. Beram zawk hian engtikah mah Chinghnia a bei ngai lo. Vawinia Zorama kan unau tam tak ten hnehna kan puan a ngai, kan bei a ngai, fight a ngai lo an tih hi e, Chinghnia a inngai hlawm a ni ang ka ring. Chinghnia in alawm Beram chu bei thin. Kan bei ve ngai an tih chuan Beram an lo la ni lo hrim hrim a ni. Zan in hian Beram ngei nih Chinghnia le. Ka bei ve ngai tih chuan i Chinghnia ni, i u leh mai ang. Buaithlak. Chuvangin nang leh kei chu Beram a tih te kan ni a. Engtikah mah Beramin Chinghnia hi bei a tum ngai lo, a hneh lo tih a hre zawk a ni. Pathian mi fakin awm rawh se. Ringtu nun hi chak taka inngaih a ke pen a ni lo. Chak loh zia inhriat amangin mi chakan min hruai dawn a ni zawk e. Pathian thu a ni. Chuvangin, Chinghe zinga Beram awm angin ka hnuchhiah cheu hi. Vawiinah hian nang leh kei hi Beram kan ni a, kan beih tura chak zia kan hriat chianna hian engmah kan tih theih loh min hmuh fiah tir a, engmah kan tih theih loh fiah apiang ten Johana bung 15 changa hi kan rap thleng thin dawn a ni. Johana bung 15 changah chuan keimah lovin engmah in ti thei si lo va. Pathian mi fakin awm rawh se. Amah lovin hneh leh ngam leh theih reng kan lo nei lo tih kan fiah a. Beramin ching hnia a hneh zo lo ang chiahin Krista lo chuan engmah i hneh leh ngam kan lo nei lo va. Keimah lovin engmah in ti thei lo titu khi amah lovin pakhat mah hneh leh ngam kan lo nei lo chiang e. Ka thei lo a ni tih chiangtu apiang ten Lalpa kan mamawh thuk ang a, thei ve in ngai piang ten Lalpa hming lam fo siin Lalpa lo chawl hrih rawh kan bei phawt ang en ti ziah. Ka ngaihtuah thin a, Hallelujah tih vawi sarih chu a rei mah mah a, lockdown lai a nia vawi thum kan ti a. Ni zahnih 50 kan tawngtai ka tih kha. Vawi sarih chu a rei lutuk, vawi thum kan au rual a, Hnehna chu Lalpa ta a ni kan ti a, Hnehna chu Lalpa ta a ni ti zo chauh ve ti lo chuan beih fan fan ang u aw an han ti nghal a. Hnehna chu Lalpa ta a ni tia kan sawi zawh chiah kha kan lo ring miah lo tih dan a ni. Kan lo awih miah lo. Hnehna hi i ta ka ta a ni lo va, hnehna chu Lalpa ta chauh a ni. Chuvangin keimah lovin engmah in ti thei lo ve, amah lovin engmah hneh leh ngam kan lo nei lo tih hi Thlarau Thianghlim zarah hrefiah theuh turin Lalpa na thu kan sawi te kan za tan malsawm rawh se. Amen. Kan Chairman kutah kan hun te i hlan let leh ang.